then kha chuan sumdon na lam lu chilin company te andina a than len nan bungro hral tur te chu factory a tha thei angber tura siam chua ani thin no pang than len na konga ero chu tianga company thar dina factory product angmaya no pang siam len tum chu thilti chi rual ani lo mai thei ani ma se chaina a hun pakata chuan no pang te chu lainat na le khongai na telmi alova champion ngei tura training pack anni a then te chu no pang diaper la hreng rual lekte anni hial awme puitling tan po exercise staff ber tur ang zong te chu ti tir vek anni hiala chu mai pialama ti diglo athiang lowa ti theilo om tur ani lo bok heng thil te hi China sports system pakhat ani a no pang te chu anril ru thiang hlim ru bo saka factory product angmaya siam chua antum ni in alang an kalphung hi training pa ngai ve mai lo meeting e in ngai sakna chikhat I han en zel teang ama sa in ka channel min ngai hlut saka ka video min lo thlir sak thrin tu te in chunga kalom thrin khop mai in ngai dan te comment lama in thlung hau lovin in lo soi ve thrin don nia tuna kan mulai mek te po hi mu she om emo alutuk ma kan ti mai thei ani ma se China ho ngai dana chuan rim taka training nei anti jok hlo heng te po hi hremna le in ngai sakna chikhat anga kan ngai mai thei ma se China mit muwa chuan discipline ani le tlat heng te po hi no pang ti atan chuan alutuk ma in alang hial mai thei ma se China ho ngai dana chuan soisel bo omna chikhat ani khang ang te kha China state sports system anin kai hruai dan ani a ti suale mo ti theilo om thiang lo kan ti to kha helai mun hi Wuhan atangin Dakar chan vevel kal ani a he zirna in hi Li Sao Suang gymnastic school ti a hriat larani he gymnastic school hi alian thokhat angreng hle a China no pangte te sport lama ezon tumten gymnastic an zirna mun chu ani tuna no pangkan hu mek te hi tun naya gymnastic zir tura an lak tharte an ni hloma nakina ro puina le choi moina hladong thei turin rim takin China flag noya nge mai chuan training ti tir trau anni lotling tura turna le nor tot na an ma chon hi na mai lo tak ani helai muna no pang zir lai te hi an la no pang ma an kumzat hi chorualin atam zo khi kumru ka upa te an ni a chu aya la no pang deu te po anom bok an mani to ka training an nei na saboka a then te chu ru nei lo ang main an thlep nap thei rewa a then te ero chu bak ang main rei tak an uai tira then khat te chu an lo in rule puilu din char boka an kum ngai to a an thil ti hi a hau tak em awangin pressure an ma chon hi asang thei vet hle chu wangin a chang chuan lung chetaka tra chang te po an nei thin reng ani hetianga anin soi zoi tir dan te hi ataf na chung hian gymnasium official then khat te chuan amma a in tuna an kalmang chu a ha dam jok thu an soi mau mai amma a an kalphung chu engtiang taka taf niang mo tuna hi chuan amma a in kan ha dam to zoka amma phe kha chuan champion ni thei ngei tur kan cher chhuwa teu po kan in bei seya ma se tun nuwa hi chuan society le mi pui ngai dan te alo dang lam ve zela chu tiang zelin kan training dan kalphung po adang lam ve ta zelani kan training dan ma sa kha la kalpui zeli la chu omzia a om thei to lawang ti in an deputy headmaster chuan asoi ani We are more relaxed now. In the past, we certainly hoped to produce lots of champions. But now, society and people's minds are changing. So our training mode is also changing. If you always follow the old training mode to teach, it won't work. Helaya no pangte hian drills ti sang an ti lai hian ha chol hun pek an ni ngai vak lova tuin zok chung le an performance thatlo tableta an enlet le chung zong chu ha chol na hun an nei ve chun ani maya an coach te lungdum zana an perform lo ani phei chuan an coach te ma kunin ngaidam an dil le lop thina an perform chevia ani phei chuan extra punishment an hu chang te po a om bok thin ma se no pangnu le pa te hian an fa te chuan hre om an ti thu emo engma complain an nei ngai lo thu an soi vele tlat mai boka ka fanu hian an skula an practice awanga a chau thu emo hre om ati thu emo a soi ngai lem lova
an training chu tra ati a achang chuan ka hlo thon pui thin ma se ka mela ka hlau thong ti ka tilang ngai lova ka ti phur ram thin zo ka ni ti in zirlai ami du ziu ni nu chuan asoi ani. My daughter hardly complains about feeling tired of practicing gymnastics at school. She thinks the training is fine. Sometimes I worry about her, but I never show it on my face. I just cheer her on. 加油，就这样。 Nilenga an training zo a chuan no pangte chu eile in tur pek thin an ni a protein le carbohydrates tamna lam chi cho ei tir thin an ni an ei tur bituk chin chu an ei nge tur ani a an eile eilo chu thli thlai reng an ni bok thin champion tura training an ni miawa ma se no pang then khat te phei chuan champion chu enge a om zia le champion din mun tak chu hrelem lovin an training mol ve top ani bera zirlai ami no pang pakhat chuan world champion ni lova world runner up ni adu zok thu asoi dai mai champion po athave thau mai te ativel mai maya runner up ni tura a thei topa training adu thu te asoi bok ani 我就想得世界亚军，因为我感觉我练得还不错，所以我就想拼命努力得上亚军。冠军也行，第一我也不知道是什么军，所以我就随便说了一下。 he gymnastics school hi China a sport boarding school tam tak zinga active berte zinga mi ani a kumtluan in zirlai no pang an nga thei hle a ma se hati mek lai hian lotling tura pressure an hmachon hi anamai lo ema wangin atam zok chu an hlo cham reng bok ani he school hian Olympic gold medalist te po an lo nei nual to a hei wang hian China a nu le pa te chu a hip ani an fa te chu he school a hian kaltira world champion ni thei tura cher chhuah chu an dream lian tak pakhat ani a chu wangin kumlimi lek an ni atangten an fa te chu he school a hian an admit thin ani he school atanga zir chuak thei te chu Chinese national team a tel turati an ni ngal thina an tan chuan elimination round ang tluk ani no pang admit zong zinga chorwalin za a 1% vel ang chavin elimination round hi an paltlang thei thin ani a paltlang ve thei lo no pang te chu an khongai thak thei hle a an career atana kongdang zo le turin nu le pa te lu a hai no pan lai atanga zirna lama chakwak lo te chu sports lama kal turin be seina sang tak nen he school a hian nu le pa ten an fa te chu an kaltir thina ma se an zir chua le thei si lo chuan kongdang zo le tur hrelovin an lu a hai ve map thin engpo ni se pressure sang tak nuaya lotlin na changa zir chuak te po an ha dam ngot thei bik lo achan chu he school le China state sports system in atum angin Olympic gold medalist ni an latum chho zel don ani